zovit kan lo le le ta e tunchuma chuan mihring in achil Pauline ni le Juliet ti 12 tha dan chungchang kan ngai thlo do na ni kumsa zakwa somnga bor so vela tlerol pani Pauline ni le Juliet ti te 12 tha dan chanchin ngai thla do nang o heti hun lai vel hian New Zealand a hiam tunangin mi pui cheng la tam lo hle a an ram population hi mak la do in hi velek an ni a an ke sian ram puma bar khai hle ani Pauline Parker hi meni somni parusa zakwa somthum pariata Christar san unaw zinga apani na ni turin na lo pianga kumnga le kan ilain bone marrow infection ani awangin damdoina hun re tak awma a treatment lak chu na ti thin le ma se chel takin tur suak vezela anaw pan lai hun man dan he khong ai thak khop mai heng taksa har sanna ane te wang hian runa ane ne sa thin le a naw pang harul ni si chuan in fiam theilovin hun amang chau ve char chara Sitia in fiam thailo ta ka chuan a suang tu na khowela cheng sa in thon thu zia te le atlam lem zia te hluma milem siam lam te tui chil chho le a Pauline le au Wendy hi Eastbourne Methodist Bikina Sunday School ten kaldun ve thina ni Juliet Marian Hume hi October ni somni pariat sangka sakwa somthum pariat khan London ko pi alo pianga apa hi Dr Henry Rainsford Hume a ani po hi no pan lai tangina sel lo hle a van doi thak tak main tv na avei hlok maya ahun tam sok chu dam doina mang ani ber mai a sel na ta na thazo kong ti in kolum lam South Africa le Caribbean ate om thin bok ani Juliet kum som pathum lo tin chuan pa Dr Henry chuan Canterbury University New Zealand a rector na mu a an chung kwa hian Chris Charles New Zealand a chuan an pem ve ta ani Juliet chu Chris Charles Girls High School a luta Pauline nen hian skula hian an in chara thiana in simin an ko ngai dun hle a annaw pan lai hun man dan le an tui zong te nang boka an pan hi chuan an kom chat maya thiling engmo an suang tu dun sa thin hle ani an suang tu na chu thon thu ate san thirin an tui dun thin hle a an thon thu phu a chuan an pan hi hian mi ho sa tak anga in chanin American actress lar tak angin a in chu ve thina du thuan samna sa thin hle a Anton tu zia chuan mingdang ginale Deborah angten anin po vel thin ani chuti tak maya anin kom ngai chu Pauline le Juliet te nu le pa po chuan atir chuan than ti hle a ma se huna lo kala an pan hi chuan anin kom sa in lakran an har sa tariawa an chung te ngai po athalo hial ta zok ani Juliet le Pauline te pan hi hian sa khona dang in sim chopin Christian na han do dal tala pathian dang lem po chop an be thina Van Ram chungchang a po siong tu na sandein khovel dang parallel dimension omanga nga in fourth world khovel palina ti in an pho boka tin anulat huna nom dan tu te chu anu plan se ve thin le a Hollywood lamlu chil chu an thil tum le chak ber ani van doi thak tak main jure te chu tv awang chun dam doina om le ngai te thlat mai achung te chu ale lam song tak chun an lom zoka achan chu Pauline nen hian anin kom sal tu ko an pahnia hun relo te chung ponom hran chu a thazo ka an hriat wang ani a huna lo kala Juliet po chu dam doina tang chuan a lo chuak vele ta a chu nu chuan Pauline nen chuan angai te bokin an kom le ta chat maya Pauline nu le pa de chuan an fanuin chu ti tak maya a then nu Juliet a chil mai chu an ngai thalo hle a rilu lam doctor psychiatrist an pan pui hialani chutiang bokin Juliet chung te po chuan an fanuina Pauline a chil tuk chu ngai thalovin an thian doctor hna chuan an sei chuka ril lam doctor hna roi men du thon thil ve bok ani ma sen chen te chun Juliet chu alano pangsia psychiatrist han pan pui chu fin thlak ber lawang ti in thuron an lo pe ve boka kumsang sa kuwa samnga paliani a Juliet nu chu ami khwal pa pakhat weltar peri laka alo ire ti an thchuak law maya anu pa chuna in thenta a Juliet pa chuan university thona Ratong na chel lai tang chuan ban na ha theluta England rama ki le in British Atomic Research Team noya chun handang azom le tabok ani Juliet po chuan u le pa ten in thentak sia chuan New Zealand a omreng na san tur anei talova apa bula hanom don se chi selo boxia England thasik vin tu mai chu a choplamin angai lo an lawa South Africa achungte bula om turin 20 luta ani Pauline le Juliet chuan chu thuan han hriat chuan an chi ai vek maya an pani chuan rom manalo siam ve in Pauline chuan South Africa a thenu Juliet chu zui ve mai tum ta a ma se chung da chuan an phallo bur maya
an dem om ran lo ve an chung ten an phal lo ti an hriat chuan an lung ni lo tu hle a an pahnia lak ran an ni ai chuan ti in Pauline nu chu tha an tum taruk mai le an lo ruam han ve dan a chuan Pauline nu an tha zo chuan United States lama an kalanga an ton thu se te chu publicity an tum ani Pauline nu chu Honora Parker ani a pi Honora in afanu Pauline in he na Juliet zui tura aram danga pem chu ente kong ma in arem ti lo ti ril chuan Pauline chu thim rim hle a tha duna hial alo nei ta ani a thenu Juliet in en chuan anu tha dan tu chu phur takin ro manna an siam dun ta ani chu Juni samni bani sa sakwa somnga pathum tlailam dar thumani a Pauline nu pi Honora I chuan afanu te chen dun Pauline le Juliet te chu Christals Khodaya Victoria Park a chuan a len chopia an kalkong a chuan pak bula dorte a chuan thilei turin an han chol koi ma sapata anei zo chuan pak lampan chuan an kalta zela Pauline le anu chu arwala kalin Juliet chu an ma chuan kala aipte chu zen ran maya aipte chunga chuan cheulung rong moi tak tak hiak rui maya amani de ya lo sarlok to hialo ni a Pauline te nu fa aya chak chuan kala an mu phak lo thlen chuan a cheulung a chu le a chuan a paidar ta a Pauline chuan nu nen chuan mong sang an phaya Pauline po chuan a then nuang bokin a korip te chu zen ran maya aip te a chuan brick bung hi ak ve thunga a brick bung a chu stocking hluina funa Juliet omna bulan thlen chuan cheulung rong moi tak lo ta dat ni ni chuan huta a Pauline chuan moi ti thua saya chartura anu Honora I kunlai tak mai chuan na tak mai na lu a chuan brick chuan a chuta chor maya pi Honora I lo ring man lo chu ta a an chen dun chuan be zuin an thei to kana ina lu a chuan an chuta chor maya pi Honora I lu atang chuan ti sena chik chuak tur maya reilo te a chuan a hliam to lovin a thita der mai ani chitia pi Honora I thini yan hriat nu chuan Pauline te chen dun chu tapin an kora ti sen kai noi chung chuan man mo takin midang pun turin an tlan ta a an kallama an dor chona bulan thlen chuan an au chel chul maya thilom sian lo zo chuan to choin Pauline nu pi Honora I chu thingbunga in chuin aluma alua sona sathuan shila dora la omve mithen khata chuan an kora ti sen kai te chu silfai turin an shila dora am te chu man mo takin pi Honora I omna lampan chuan an kalta a pi Honora I chu pain kung hoya ti sen na lo le tang chuan huwa amar an handap chuan alo thirang to a man mo takin police an phone ta a police ho chu ambulance nen anon thlang ruala police ho chuan Pauline le Juliet te chu in laman fruai ho a pi Honora I ruang chu postmortem turin ambulance a chuan an phurta boka postmortem result alo chuan pi Honora I lu le maya chuan avok na nu ma somli panga lai mai alo ma arwangan mu na bula chuan misnau pang stocking chunga brick bung te sen kai no hian hotel boka police ho chuan pi Honora I chu lumni lovin mi ko tuara thiani ti an thathiam ta a Zandariat bor sovela chuan police ho chuan Pauline le Juliet te thian dun chu interview turin anin an kalchil ta a Masian chen dun chuan an lo plan lok in an tan ngai chuan an tang ve hlata anu chu thingain chi palena luma alu chu son ni in an soi ve hlata mase Pauline hian adai re engkim lo ziak vek maya police ho chuan do ta soi ni ti an hriat chen ema wang chuan tul tha thu boi sem sakinan manta ani kar thum nu a chuan magistrate chuan Pauline le Juliet chu pi Honora I an tha awangin tal nei turin an ti ta a Mesanau pang panin tualan tha thu chuan an rampumalu an he hle a Christar sa trial nei to zongsonga chu mi puite ngai ven a lo ber hial ome mitam tak chuan an chen dun hian mental illness nei rilu boy nei an lian ringa ma se senior crown council chuan a ma tanga uluk taka lawru man lok vek ani awangin rilu lama engma har sanna an nei lo thule an pani hian Mesanau pang fing takan ni thu a soi ve boka Pauline hian a diary anu an tha dan tur an rom hanna te chu alo ziak vek maya anu an tha ma zan chuan ti hian alo ziaka kanu kan tha dan tur chu kan soi du na kan che dan tur chu chiang takin kan soya mak tak main keima hian shom ti na le ngai that lo ne mem kan ei san lova kanu kan tha tur chu ka phul tuk wang jok ani mai the kanu thana tur brick hi bora ipa tum ain stocking a tum tha so kan ti a kan tha dan tur kan soi lai hian kan phur dun hle a karil ru zong ka pe ni surprise party kan panang mai in kai ngaya he diary ka zia le hun chuan kanu chu thi to om sia amak du le ngatang anuam don box sia ti na ziak tel boka
court chunga chuan an fin fian ane ang te an han phor chu chuan mak tak main an thian dun chuan poi ti hmel le som ti hmel pon pulem lo ni an soya just chuan jury hena chuan thutlu na siam turin atia jury ho chuan heng mai sanau pang pan hi te hian thilan ti sul te chuan in siam ti chuan zota defense lam chuan an pan hi hian nau pang ri boyan ni a an thil ti hi poison tha thiam phak lo ni tin an lo sei saka an thiam tu sei sak chu prosecutor lam chuan lo ni le tin an pan hi hian me sanau pang fing tak an ni thule arilu lama har sanai man nei lo thuan lo sei ve buka just chuan thutlu na siam chu jury ho ko ta chuna data a dar ka ni le mil som pang hwa chuan jury ho chuan thutlu na chu siam fel ta in poli ni le jule ti chu thiam lo an chan thir ta ani just chuan khailum em tur chuan no pang me an ani awangin Mount Eden lungin atang tu nen chung thorel sakta ani lungin chunga chuan an pan hi hian an khung ranga psychiatric treatment po an petalem lo ani kumzabi som ni na chunga tual thana thlenga chuan an case hi mi pui mak ti le soi hlo ber ani hial o me mi sanau pang pan hi chuan an ma ni suang tu na ko vela an chena satlu tu ka wangin tual an thadu mai chu ni si a mi tam tak rin dana chuan an pan hi hian ani ngai zong ani an ring hiala poli ni le juliet hi kumga le chan ve lungin an tan hu chuan chu zaren an ni a an chung nu hian an kom zui lem lo ni an soi juliet hi chu nu hian United States a hunengamo ti chung oma hemi nu hian England a payment en bank belta a England a nu hian le khabuta jikin ene peri ti na hinga thlaka historical detective novel jek tu hling tak alo ni sauta ani ale khabuji tam takhi siar thei turin omboka March sangni paruka juliet peri tia ming khak ta chuan a interview na polini ne na inkar thu sei chokin an pani chuan an a chil tun thin le a masen ngai zon lo thua sei chok hiala polini ve thung hi chu zela tanga chu hu chuan New Zealand a omin hun engamo ti chung chu en thak ani a hemin hu hian England a pen ve en Roman Catholic ko thana ain pe a anu atha awang hian ein chil hle ni nan soi kumsang zakwa somkwa pali khan Peter Jackson chuan polini le Juliet case pe san hian Heavenly Creatures movie munam taklo siama Juliet lema hian Titanic star Kate Winslet achanga Polini lema hian 2.5 men a chang tu de singami Melanie Linsky te an chang heng he ani